Grand India 2025 First Runner Up Vanlalnuntluangi lawmpuiin a inkhawm a, lo kal te, a hmasain he hun min hruai thlengtu Pathian hmingin chibei ka bu ka che u. Chuanin programme ah khan zin report tawi tih deuh thlap kha nia. Aw maw sawi hi kan manager ber hi a strict khawp a, ka sawi sawi hi a hlau nge ni, zin report pawh ti lo khan zin report tawi kha a ti kher a. Mahse a kan sawi fo thin a, i Pathian zarah min kaihhruaina leh min awmpuina hian kan khat liam tlang lutuk a, ka lo sawi hnimin ka lo sawi thui deuh a nih pawh khanin helai hmuna lo kal te min lo hrethiam tur khan kan ngen hmasa duh cheuh a. Chuanin tunah khanin kan guest of honour Pi Miriam El Hrang Chal khan Vawiin hi hmeichhe ni a ni tih tih khan a rawn fak duah a, chuan a ni a ka lawmpui lutuk bawk a ti chuan mahse ni chinah kan host in min rawn koh chhuah khan kan miss kha a pahlang in kan rawn dinpui tih in hria ang a, hmeichhia te hi tunlai tunlai thalai te chuan hmeichhia te hi engtik lai pawn hmeichhia te chauh support lo in mipa pawn kan support vek tawh tih hi lo hriat sak lo. Tichuan ah. Zin report tawi tih a nia mahse kei chuan vawiina ka thu rawn sawi tur hi Miss Grand zin kawng sei ka rawn ti a. Light deuh hlekin ka rawn sawi dawn a, a tha zawkin ka hria a tichuanin a bul te tang ka sawi anga Vi nen hianin kum ruk dawn lai kan lo inhre tawh a, kum ruk a la tling chiah lo maithei a, i project hrang hrangah kan lo thawk dun tawh a tihian amah hi ka hre chiang a tichuan tuna Miss Grand a audition dawn pawh khan min rawn hrilh thlap a. Tichuanin ni e theihtawp kan chhuah dawn nia chu ka tia. Tichuan audition a zuk tling a min rawn phone leh a, Pai, finalist ka nia, min pui ngai rawn ti nghal tawp mai ni. Tlanchhiat theih tawh loh hrim hrim a. Chuan chuta min lo phone a ka rilru a awm chu 2023 tho khan Guwahati ah IIT ah khuan MZU hmingin kan hei V te nen hian kan zuk zin chhuak tawh a tah chuanin Alcharinga an tia an festival a nia. Chutah chuanin fashion lampang zuk show tho kha kan zuk kal a, tah chuanin Vi hian kan zinna chuan pai engtikah emaw chuan ih Mizoram a national level ah Mizoram ai ka la awh thei a nih ngai chuan ka national costume min design sak rawh aw tih khan min lo dil daih tawh a ni. Tichuanin khami min rawn phone khan ka rilru ah kha thu a sawi kha a rawn ri leh nghal a ti mai tiang ka hre chhuak nghal zawk a, ih chuvang chuanin Aw ti lo thei lo dinhmunah khan min dah a ti chuan ka teammates te i nachinah min introduce duh a kan host in khatiang tho keimah ang tho khan ka teammates te kha a phone kual a ti chuan team kan han intin ta a. Miss Grand finalist a nih vang khan a hmuna zuk kal tawp a zuk in el tawp kha thil theih a ni lo a, organization lampangin he lam fanga Mizorama a awm chhung pawh khan thla khat dawn vel lai kha thil hrang hrang ti turin min ti a, photo shoot neih te ngai a, ramp walk neih video zuk thawn te ngai a, khatiang khanin a ni thla khat dawn vel chu Mizoram kan chhuahsan hma pawh khan kan in prepare a ngai a, chutah chuanin kan sawi fo thin a mipuite leh helai hmuna lo kal te in beng lo kham lo sela neih kan nei lo a ni. I photographer rawih man tur cheng khat an an thawhah man pek tur pawh kan nei lo a, designers thawmhnaw kan vaw hakna i cheng khat pawh kan hawh man tur pek kan pek tur kan nei lo a. Mahse chumi ah chuanin kan hmelhriat te leh kan thian tha te mi inphal leh mi inhawng tak tak te zarah tikhan challenge an rawn tih apiang kha chu Pathian zarah kan ti hlawhtling ve zel thei a ni. Chu chu i Tichuanin tikhan kan han in prepare chho a, ih an sawi fo thin a, kan chhuah dawn meuh kha chuan tu khek khawmah khan min hre lem lo va, airport kan pan te pawh khanin ah mi te kha an la vin deuh ang hlawk hlawk a, a nuihzathlak a kan airport experience hi maw sawi vek sen pawh ni lo nakinah interview hrang hrangah te sawina hun te a la nei anih chuan a la sawi chhuak turah pawh ka ngai a tikhan ih. Mizoram kan chhuahsan khanin kan sawi ang khan tuman min la hmelhriat lova engti tura kal nge kan ni tih pawh kha an hre lem lova. Tichuan kan zuk chhuk a, Delhi ah kan lay over a, chuan kan Delhi airport experience pawh hi sawi tur a tam mahse sawi vek zel a ni lova. Tichuanin Delhi atangin Jaipur kan pan a, zan thimhlim ah kan thleng a Jaipur airport kha. Tichuan khutah Jaipur Mizo welfare te ruahmanna in I khu lama missionary lo awm Pamawia kan ti mai a, Pamawia leh Patlana te khan airport ah min lo hmuak a, tichuan bungrua kha kan ngah turu mai sia, luggage ringawt pawh kha paruk vel kan thleng thla a, chutah national costume kha parcel lian tawkin kan thleng thla bawk a, tichuan anni khan eng anga taka thawk ring nge kan ni tih kha an hre lo nge ni bike pahnih hian min lo hruai an tum a, tichuan a hmunah khan auto te Uber te kan han bet chawp a. Hei kan miss leh makeup by Ruatfela kha bike ah an phur a, kei kha auto ah min hnawh lut a tichuan hawina pawh kha ka chang lo, auto sirah khan hetah ka chuang a, kan bawr lutuk avang khan tichuanin Pamawi te in lam kan pan phei ta a, tah chuanin zanriah te min lo buatsaih sak a, chuan riahna tur te min lo buatsaih sak bawk a, tichuan a tuk nili a nih chu nili ah khan kan hotel thlenna tur The Fern Hotel kha dar 12 velah kan thleng phei a. Tah chuanin lawmna hun te, welcome ceremony te an hmang a, tichuan sash ceremony kan tih mai hei, hetah a piah ber a awm Miss Grand India 2025 finalist tih gold hlang hi hemi hi finalist zawng zawng kha an lo awrh tir bawk a. Tichuanin a tuk atang khan competition kha kan tan nghal deuh mawp mawp mai kha nia. Vi khami The Fern Hotel ah khan organization lam zawng zawng te chuan contestant zawng zawng te bakah keimahni a tawiawmtute kha hmun khatah kan thleng vek a tichuanin kei leh makeup by Ruatfela hi kan in roommate a tichuanin Mumbai lampang represent tu Nandini Patel makeup artist kha kan thlenpui bawk a pathumin kan thleng a chuan Vi hi room hranah a contestant dang nen khan an thleng thung a mahse floor khata awm kan nih vang khan kan in kalpawh zung zung thei a tichuan a tuk atang khan photoshoot leh khatiang vel kha nei chho tan a ni a chuan evening gown photoshoot leh swim suit Bikini photoshoot kha nei ania kha, a bikini photoshoot phei kha chu an viral ṭek ṭek khawp a, Mizo tiang em em a pian nalh hi an awm pawh ka ring ngai lo te kha an rawn tia comment che, kan chhiar vek thin a comment zawng zawng kha dar li thleng te khan ui en teh hei an duh lutuk ka tia, kan lo chhiar char thin a chuan chu beisei enge mi hei khatiang taka support kha kan dawn kan beisei lo lutuk a nih chu, kan thleng thla kha hei Mizoram mipuiten min lo ngaihven ta lutuk kha. Hei makeup viral ka nei phei chuan mut pah te khan kan thlir a, engti ti te hian an comment mawle kan chhiar thla vek comment zawng zawng page zawng zawng ami kha kan chhiar thla vek zel a chhan chu kan lawm lutuk a nih chu. Tichuanin ahh ni hnih vel chhung chu photoshoot kha hei khami challenge kha an nei char chho char char a, chuan chu chumi hnu chuan an final show tur preliminary leh finale tur kha an practice chho ta char char ta, khami ah practice ah tak kha chuan kan va telpui thei ta thin lo a, chhan chu telpui kha phalsak kan ni tawh chiah lo va. Tichuanin ih Zee Studio ah a ni ta finale an neihna hmun kha. Tichuan Zee Studio ah khan bus in a inphur phei thin a, contestant dang nen khan nileng thak thak ten an awm a, keini kha zinga kan make up zawh kha chuan tih tur kha kan nei lo den tawh mai zel a, khatiang practice chhung kha chuan a chang leh kan lo mu a, a chang leh kan lo leng chhuak vel a, chuan a chang leh vi mamawh ang te bazar ah te kan va zawng kual a. Jaipur khu thil a lo to em em mai khawp a, pawisa nei lo tawk a zin kha kan ni bawk sia. Tichuan boot kan zuk zawng a, a lum ropui mai sia Jaipur phei chu Rajasthan ania in hre hei a boruak tur chu in hre chiang a, boruak kan sawi thin dan phei chuan boruak hi lum pawh ni lo pawn kan chhuak chiah a mawm kan ti thin a, khatiang vel kha ania tichuan khatiang ang boruak lum lutuk ah khan boot kan zuk zawng a ni chu a var lutuk a, boot kha hmuh ngei ngei kha a ngai bawk sia tichuan Bazar ah kha kan lut kual a, dawr zawng zawng ah khan tichuanin an stock hlui nen kan hai chhuah tir vek a, tichuanin boot chu kan lei ta a, opening dance a a rawn bun ngei kha a nia, chuanin preliminary kha ih preliminary leh national costume kha a rual a nei a ni ta. Chuan national costume kha nei hmasak a ni a, kan sawi ang khan tuna vi national costume hi Escape Engmawia Bai Pai a Pachuau in Daniel sak chhuak tih a ni a, hei Umawi te hian min duhsak em em a, engtik lai pawh a tir atang te a tir te atanga min support tu a ni a, tichuanin ih khami national costume history hi tlem kan sawi leh lawk ang a, ih min rawn bia national costume kan khawih dawn tih kan hriat khan ih sum sen a hau tak a ni national costume phei chu a lian tham si a, chuvang chuanin eng pawh ni se vi Ka pu hi ka lo be phawt ang a Umawi te hi i a sum lampang te a lo tum theih chuan tikhanin i a brand hming ten kan design anga tih dan a awm mai ang ka ti a, ka han bia a, a tir chuan pa hei pageant hi ka va tui lo tak ka lo ti a, ani pawh khan a tuina zawng kha ni lo lutuk a mahse hei ani pawh a kan zin kawng tir te atanga hei min hriatpuitu a ni a chuvang chuanin i a tlan chhe thei bik lo tih kha a inhre chiang a chuvang chuanin tun dinhmun kan thlen theihna chhan hi amah pawh a ni a. A chungah pawh kan lawm em em a ni tih kha ka sawi nawn leh duh bawk a. Chuanin a hmunah khan chu national costume kha kan nia kan han incheipui sawk sawk a dar hnih vel atang khan show kha in tan ta. Tichuanin national costume kan nei zo kha bikini round preliminary bikini round kha nei tur a ni a. National costume kha kan han thiah sak hnawk hnawk a hnungah khan bikini green room ah khan bikini round a nih dawn avang khan inthlak a ngai bawk si a. Ka awm ve kha min phal sak ta lo ni chu. Chuanin green room atang khan ka chhuak a tichuan ka eng pawh ni se pawnah ka va chhuak anga noti phone te hi notification kan dawng hnem thin sia ka lo va thlir pahin i lawmthusawi na te ka lo va nei nge ka tia tichuan ka va chhuak a i Zee studio kawtah khan ka ka va ding ren rawn a phone kha ka en a message te tiang hrang hrang eng nge Mizoram mipui khan kha ti taka kan national costume design an lo ngai hlu kha. Ka rin phak bak leh ka beisei lo a nia. Zee Studio kawtah khan ka mittui kha far zawi zawi a, vai ho khan awm bawk sia ka si lo a, ka tap tha ngam chiah bawk si lo a. Chuan preliminary bikini round chu an neih tan leh a ni a, chuan in lo hmuh ang khan khami bikini Bikini a dum leh a var khalai a tial kha maw? Khami kha a ni ta. Tichuanin bikini round zuah khan evening gown kha neih tur a ni a. Evening gown hi a preliminary gown hi rose pachuau ina a design mawi tak a ni a, a sen a ni a, kan phur lutuk a photoshoot kan neih tirh atang khan. Chuanin i chu ka sawi ang khan green room ah khan ka awm ve kha min phal sak lo a, chhan chu hmeichhe lang ang te an inthlak thin a ngaih avang khan. Tichuanin umm. Hetah back stage ah khan back stage luhna bulah khan ka lo awm a tichuan mi kha an rawn vei deuh nuk duk a ka ti nge maw le ka tia chuan organization lampang hnenah khan contestant thenkhat te khan khawngaih takin ka gown hi min hak tir rawh u chuti khati tih te khan an rawn dil a ni. Chuan ka hlau thawk deuh hlek a eng emaw thil thleng a awm a mawn le ka tia green room ah ka awm ve theih loh vang khan tichuanin contestant dang ho kha ka va zawt a nga ti nge eng nge awmzia tih khan ka va zawt a. Kan preliminary gown ah thuthlak a awm a kan preliminary gown hi hak min phal sak lo va. Kan final gown hi ha vek tur a tih kan ni leh si a, ka mang ang lutuk a ka va tlan phei a, Mega Byron Feli hi green room ah mai in a lo awm a, khawnge a vi ka tia, i kan in ha zo chiah a sen kha a lo thinrim lutuk a, a sen kha kan in harsa harsa in kan in ha zo chiah a, phel ro min tia min hruai chhuak leh a, gown dang ha turin an hruai chhuak leh a, tia ka va tlan kual thin, gown an dang an ha an dah khan ka hmu bawk si lo, back stage ah ka lut phei a, ka zawng char char a, a kilah hian. Chair ah hian a lo thu a tian tum deuh vak khan a lo thu a, a lungawi lo lutuk a, chuan V i tha em enge i an ka tia chuanin eng tam pawh ka si lo ka thinrim lutuk tih ringawt kha a lo sawi a, chuanin tikhanin e enge a nervous phah kha ka hlau bawk si a, theih tak khan ka hna inhniam a, chuanin V khan i Rose hi min lo biak sak rawh aw, i a gown kha thei dawn bawk si lo a stage ah khawngaih ding min lo hrilh sak rawh a ti nghal a, chuan aw eng pawh ni se i ka phone hi battery tlem lutuk a rauh a ka lo hrilh ang a rauh a ni lo be mai rawh se. Ka tia ro a khan a rawn biak pawh ka ring a, chuanin khatiang teh nuaih kha nia mahse thil hi a famkim vek thei lo a live show ah phei chuan khami kha kan hriatpui ve te pawh a ngai a, chuan preliminary an han zo kha khulai a kan thlen tirh atanga organization in min lo dawnsawn dan te, VE a chet that chhoh dan te, chuan organization in a an tawngkam leh mitmei hrang hrang ka in atang khan ka beisei a sang a ni kei chu. Leh VE ka rin tawkna leh ka hriat chian ka rin hriatna a rei tawh em avang khan stage ah khan enge a rawn ken dawn kha ka hre chiang lutuk a chuvang chuanin Mizoram hian history kan siam dawn tih hi chu ka hre tawh khami preliminary kan zawh khan chuanin a tuk kha finale nia a ngai te bawkin Zee Studio ah kan inkhalh phei leh a tichuan show kha nei mawp mawp nia finale ah phei kha chuanin ih Tickets kha enge hralh chhuah vek a nih tawh avang khan seat ah te khan kan thu ve thei tawh lo ta keini kha chu. Chuan ticket te hi a to khawp a mahse thenkhat kha chuan mi sawmnga te khan rawn hruai a, keini kha chu pahnih rawn kha audience kha kan ni mai a, tikhan an rawn walk an lo au dur dur a Mizoram a rawn walk vek chuan pahnih khan kan han au ve a, hall a lian se a hul leh huk thin a mahse theih tawp kha kan lo au ve thin tawp a ni. Chuanin tikhanin show kha neih chhoh tan mawp mawp a nia kha live ah in lo en vekin ka ring a, khami kha chu ka recap em em lo ang a, mahse top 12 ah question an chhan hma khan hei makeup by Rafael nen hian green room ah kan pahnihin kan awm a, pai kei chu ka nervous a engtin mawni tak hian ka awm a tia, chuan ka hair spray khan ka sam kha ka spray mawp mawp a, kei chu a mak lutuk thlamuanna mak tak mai hi ka nei a, a chhan chu hei vi hi ka hre chiang a eng nge stage ah a rawn Heng stage a a rawn ken chhuah tur kha ka hriat chian lutuk avang khan ka ring tawk a ni. Question answer hi kan chhang ngei ngei dawn tih kha chu ka hre chiang lutuk. Chuanin tiang khan kan kal chho a, rin ang ngei ngeiin top 12 ah an han puang a, chuanin i Q and A an han chhang ta. A answer ka ngaihtuah a, midang chhan zawng zawng te ka ngaihtuah a, umm top 5 kan lut e tih kha ka rilru a lo awm leh nghal a ni. Mahse chutah chiah chuan V kha engtik lai mah a ngaihtuah ngai lo khan ka ngaihtuah ta a ni chu. Ka rilruah khan hei ka lo nervous pui a chhan chu top five hi Mizo te hian vawikhat mah kan la rap ngai lo nih chu. Chu chu a nervous ka hlau si bak lengin back stage ah ka tlan phei a, vai ho khan min lo au ding kal suh kal suh a kal theih lo a kal theih loh an tia. Ka rilru te chuan hau mai mai ti pah ka lut a, back stage ah khan ka va lut tlang a tichuan vi hei makeup artist hian min zui bawk a, tichuan ka va lut tlang a ih tikhan vi i zam em zam saw te theih tawp khanin kan han infuih ve a chuan a makeup te fix ngai ten han fix hnu khan kan kal phei leh a, kan kal lama min lo ti ding tu te khan an hau lo chu mi chuti kha ti an kan lut ve thei tihna min te hei makeup artist dang leh khatiang ve tho kha ni ta retouch te an duh ve thin ta kan lut ve thei tihna min te a keimah khan Kan luh theih leh theih loh phei chu ka hre chuang lo a, in ngam leh vaw lut ve ula, in ngam leh vaw lut ve lo mai ro ka tia, chhan chu aw min phal sak ka tih kha chuanin an vaw lut ve huang huang dawn bawk se kha ka duh chiah lo a, in ngam leh vaw lut ve mai ro kha ka ti ringawt a. Tichuan top five kha kan tling dawn tih kha chu ka rilruah khan ka chiang em em a, Lashes by Nana-i khan min lo text a kha ka la hre reng a, ih upai kan rilru hah lutuk enge kha lam dinhmun a rawn tia, Kan beisei a la ngai reng e. Tih ringawt khan ka chhang a chhan chu crown hi hawn kan tum lutuk a nih chu tih atang khan. Tichuanin top five ah khan rin loh lutukin a hmasa berah khan an rawn puang ta a. Mahse chutah chuan ka nervous zawk ta daih tih chhan chu zawhna kha chhang hmasa ber dawn tih kha ka hre tawh bawk sia order a nih thin avang khan. Tichuanin zawhna kha common question khan an chhang a, in prepare na hun a nei chhe ber a, midang an lo in prepare char char thung a engmah an beng an hup loh vang khan. Mahse khati chung chung khan kan beng a nih vang nge chu ka hre lo va, ih a chhang tha ber kan ti lo theih lo a ni. Chuan tikhan show tikhan pakhatna oh top five kha an han in an question answer kha an chhang zo a, tichuanin top five result kha an puang ta a ni. Pangana an rawn puang dawn a, kan hming kha ko tak tur anga ka ngeihna kha ka nei a, mahse kan hming a ko lo a, umm pangana kan ni lo phawt ka ti a. Palina an rawn puang leh a, kan hming kha ko leh tlat tur a ngeihna kan nei a, palina pawh kha kan la ni leh chuang lo a, umm top three kan thleng leh ta, Mizo te top three thleng an la awm lo tih zel kha kan rilru a awm a nia. Tichuanin pathumna an rawn puang leh a, tah kha chuan kan hming kha puang tawh mahse kan lawm tawh a ni. Mahse kan hming an la rawn puang ta chuang lo a, ka rilru chuan Engtinge hei pageant lampang ka hriat thui lutuk lo vang khan a tawpa pahnih chauh tia kut invawn ang dinhmunah khan Mizo nula hi a ding ve tawh dawn ni tih kha ka rilru a lo awm a, ka lawm tawh lutuk a ni chu ka dah ringawt pawh khan a chhan chu hei internet ah te kan lo en thin a pageant te pawh kan lo en thin a tikhan an invawn tawh a nia khatiang dinhmuna Mizo a ding tur ka ngaihtuah kha ka lawm lutuk a ni chu maw chuanin tikhan ahh. Rawn hawn pakhatna crown rawn hawn kha chu kan duh thusam a ni a, mahse ih thil thleng dan zawng zawng te khu lama kan experience zawng zawng hi ih mipui ih hma leh public a kan sawi vek rem lo leh kan sawi vek tul lo thil a tam a, ih pakhatna nih hi kan duh viau a kan inbeisei bawk a, mahse kan thinlungah chuan pakhatna kan rawn ni tho tho tih kha min lo hriat sak ula ih Chuanin i a tikhanin i competition a zo a hotel atang kan in check out a ngai a, i Jaipur Mizo welfare te an fel em em an chungah in lawmthu sawi sel loh tak meuh meuh hi kan va a, hotel atangin min rawn hruai thlap a tikhan i kan thlen tirh a kan thlenna hmun missionary Pamuai te inah khan kan zavaiin kan phei leh a pangpar te min lo pe a, Rajasthan puan khatiang ang chi te khaw lama mi ngei te kha min lo awrh tir a tikhan Pathian fakna hun te kan nei a tikhan lawmthu sawina te nen chawhlui kan kil ho a. Tichuan kan haw lehna tur chumi atang chuan homestay ah kan awm phei a, kan homestay awmna zawng zawng te kha kan pek pawh phal loin welfare in min pek sak vek a, chu mai bakah a tuk kha ni 15 Ni 15 kha i kan free day nei awm ve chhun a nia, nei chhun ve nia, tah khanin i kan thiante khulam welfare a mi tho U Apui leh U Feli te i nileng hun sacrifice in Jaipur khawpui min fan kual pui a, i kan motor hmanna te kan ticket hei kan Thil fan ho te kha ticket pek vek a ngai ta. Khatiang kan pekna zawng zawng kan ei leh in te kha engmah kan pek min phal sak lo va, nileng tawp khan anmahni khan min hruai kual a, an chungah khan lawmthu sawisel lo kan va a. Chuan a bik takin khulam Jaipur Mizo Welfare ah pawh U Tha i te, Pa Muaia te, Pa Tlana te, Pi Siami te, Pi Sangi te, i U Feli te, i U Tha i te, aw an tam lutuk ka sawi seng lo, i a hming mal mal a lam vek kan duh a mahse inchungah khanin lawmthu I kan sawi nawn awn awn a, Pathianin let tam takin malsawm awmna a pe ang che u tih kha kan ring tlat a ni tih kha ka sawi tel duh bawk a. Tichuanin Aizawl kan rawn flight a tikhan Jaipur atangin kan rawn let leh a, kan rilru chuan umm kan van haw celeb dawn mang e tih kha kan rilru chu nia tichuan ih a eng eng kan kal lam te chuan tu khaw kha mah khan min hre lem lo a mahse kan haw lam chu kan va han celeb dawn tak em Pathian hi kan chungah hian a van tha tak tih mawlh kha kan kan sawi ngun ber a nia tichuan rin ang tak tak khan Delhi kan lay over atang khan vi kha thla khan lak pui nghal sup sup tawh a tichuan Mizoram kan rawn thleng a airport kan rawn lut chiah tih khan staff ho zawng zawng khan kut beng khan min lo lawm a ih thil nuih zathlak deuh pakhat ka sawi reng a kut beng khan min lo lawm dur dur a tikhan a sir atang khan patling aw khan ring tawk khan paia khan rawn ti hlaw hlaw hlawm a chuan ka rilru te chuan umm ka fan lar em em chuan chu vi hming pawn koh hma ka hming khan rawn koh nghal reng a tih chu chuan mahse pahlu ah hei kan chhungkaw hmel hriat lutuk kha a lo awm hlauh kha mi vang lek zawk kha a lo awm a hna vang khan ni miah lo a chuanin pahlu khan khawmaw miss kha lo kalpui teh hetah thla chu pawh kan lak duh an tia tichuan Ih Pahlu ah a lo awm reng chang Pahlu hei Miss hi puan bih chunga Mizoram leilung rah tir ngei kan duh si a, inthlak a ngai si a, inthlakna tur hi washroom tal min kawh hmuh thei angem kan tia, washroom kan dil a mahse ih enge airport ah pawh a awm thin tih ka hriat ngai lo room nuam lutuk ah khan sofa set zawng zawng nen awmna ah khan min inthlak tir a ti khan welcome tha lutuk kha min lo pe nghal ringawt a kha pawh kha Pathian vang liau liau a ni ka ti lo thei lo a. Tichuanin kan rawn chhuak a, a bak chu kha ti khan Mizo mipui ten min lo hriat sak tawh ta. Tichuanin a tawp kharna atanin ih ka sawi duh chu a tir te atanga ih min buaipui te kan theihnghilh lo chu a, ih Mizoram mipui te in support na zawng zawng kan hre reng a, sum seng a in vote ngai a ni tih kan hria, inchungah team aiawh pawn ka lawm a, ka lawm thu ka sawi a. Tichuanin ih kan sawi tel loh theih loh thin ih. Pathian chauh in chhan tur kan neih lai pawh a min i engmah beisei let nei lo a min support tu te hi i ka kan sawi lang lo thei lo hrin a chuvang chuan an hming hi a mal te te in ka rawn chhiar chhuak dawn a chuvang chuan in i hlo tih mai emaw sawi sawi tel lo kan lo neih chuan khawngaih takin min lo hrethiam ula. VE Official Partner te Lash Studio, Aldo's Dental Clinic, Lashes by Nana, 0.2, Duhkima Vanchhawng, Tapuia Fanai, The Joints Creative Space, Bawngkawn West Line, Treasury Square, Sunrise Villa, Sakawr Hmui Tuai Tlang tih te a ni a. Chuan hei bakah hian intihsiak chhunga a thlawn liau liau a thla min laksak tute, Richard Hrahsel Photography, VL Ralte, Rinsanga GR, Mjo's Dairy, Scrammy Ruatfela, Samuel KT tih te a ni a, chu bakah chuan a wardrobe ih a free vek a min hak tir te, kan kal hma a a free vek a min hak tir te leh khuta kan zuk min zuk ken tir tu te, Escape Engmawia, Fungki, Tluangpui, Hmar, Rose Pachuau, Buanga Chhangte, House of Hannah, Kidsy Doll, Rent Little Miss, Goal len tih te an ni a, chu bakah chuan gift keng tha tura tih kan ni a, organization leh khami international a rawn kal te maw Nawat leh CJ te kha gift keng tura tih an ni a, chu a kan gift partner Kut chhuak tih leh GR Foods tih te chuan kan sawi hmeih theih loh bawk, Families Along the Way tia kan ziah a ni a, lehkhabu Lalrinmawi fa nai pi te te i mock interview tih a in an ziak ringawt a hi chuan Forever Almara engtik lai pawh min support tu te an ni a, chu mai bakah chuan kan kal hma vi engmah a nih hma pawh media a min lo theh darh hram hram sak tu Milarte News Uma Hruai chungah pawh lawmthu kan hruai a, chu mai bakah chuan kan kal hma atanga eng dinhmun mah Eng dinhmun mah kan nih hma pawh in lo let leh hunah chuan crowd in hawn emaw hawn lo emaw interview kan nei duhna tia min lo tawiawm a min lo support hram hram tu CS Sangtei, LPS Focus lampang te an chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. Chuvang chuan heti hian kan tlip anga Pathian chauh rinchhan tur kan nei lai pawha mi fang min inphelhpui tu te dar huai kan lo hawn hi engtik lai pawhin kan chum ho reng ang tih kha ka sawi duh a ni ka lawm e.